Awle, hmasa in thlir tu te chubei ka buk leh vek chu a, tu tumah chuan hei news pawimawh tak mai, a rapthlak tak mai a awm leh a ni. He thil hi India ram chhunga thil thleng a ni a, Bengaluru ah khanin a hmeichhe pakhat kha rawng taka thah a ni a, chu chu a taksa ka hmun 30 velah an chan darh vek a ni. He thil thleng hi a rawn viral tirh news ina a rawn buan tirh phei kha chuanin a khawvel pumpui a deng chhuak nghal kha a ni a, a zia lo hle a ni. Police te hian tute nge tual that tu tih te, he hmeichhia khawngaihthlak awm tak hi a leinat awm tak hi tute thah nge a nih tih te kha an chhui chho mek a ni a, chuan tikhan a taksa kha hmun 30 vel an chan darh vek a, chuan a taksa peng hrang hrang kha fridge ah khan an lo dah a ni. Chu chu fridge a an dah hnu feiah khan an hre chhuak chauh leh nghal a ni a, a zia lo hle a ni. Hetiang anga kan ram, India ram chhung ngei maiah a tual thahna rapthlak tak mai hriat tur an awm leh a hi a pawi hle mai a, a bik takin kan Mizo hmeichhia te a Central India lampanga awm ang chi phei kha chu fimkhur ngawih ngawih ro tih kha kan inchah mawlh mawlh a ni. Chunei tura kan hmuh ang hian a taksa peng hrang hrang a lu te, ke te, maw a ban te pawh a ni. Khang kha Hmun 30 ah an chhuah a, kha kha fridge chhungah khan an lo dah reng mai a ni. Chuan he thil thleng hi Bengaluru ah khan a thleng a ni a. A tirah chuan a mihring he hmeichhia he nula khawngaihthlak tak mai taksa hi a ni tih kha mi tam tak chuan an hre lo a ni. Amaherawh chu tikhan an ring hlel chho a, police lampang hei commissioner, police commissioner kan tih te khan Satish Kumar leh a ho te khanin an chhui chiang a ni a, chuan a mihring taksa ngei a ni. Hmeichhia a mihring taksa chan sawm ngei a ni e tih kha fridge chhunga lo awm ruma kha an proof zui a ni a, a zia lo hle mai. He thil thlengah hian a rinhlel maw khating ang a pawi khawihtu kan tih ang chi kha man chhuah an la nei lo a, tunah hian a thuneitu lampang police lampang ten an chhui mek a ni a. Chuanin tikhan mithiam zawk te khanin a thil awm dan te engtik a tha nge a nih tih te A taksa peng atang atang khanin an han chhui chho a, ni 15 liam ta vela he thil hi lo thleng tawh. Amah hmeichhia kha mi Mahalakshmi kan tih mai, Bengaluru a hmeichhe khawngaihthlak tak mai a kha. Ni 15 liam tawhah khan thah a khatianga fridge chhunga a taksa hrang hrang lo dah daih tawh kha a nih ngei pawhin an hria a ni a, chu chu a zia lo cher cher hle a. Chuan hei an fridge dahna refrigerator te pawh liter 65 chhungah khan an lo khung luang mai a ni. A pawi hle mai a, he thil thleng atang hian a thil pakhat sawi lan duh kan nei a chu kan Mizo hmeichhia te khatiang ang chi an ni lo hlauh zela hi kan van nei tih loh thei a ni lo a ni. Hei Mahalakshmi kum 29 chauh a upa a ni leh nghal a ni a, hei hi Bengaluru lampanga nula fel tak mai A ni a, a thenin hei a taksa hi hmun 20 ah peng hrang hrang 20 ah chan darh a ni tih te kha a awm a, tih khan thu hrang hrang kha a awm a ni. A thenin hmun 30 ah tih te ah hmun 30 ai tam an chan darh alawm tih te pawh kha hriat tur a tam a ni. Engpawh ni se a Mizo hmeichhia te Central India lampanga inhlawh awm tam tak ang chi a then chu a mi ina inhlawh awm te pawh a ni a, then chu hostel tih te a khatiang ah khan a chi hrang hrangah inhlawhin an awm darh seng sung a ni a, kha kha Mizo hmeichhia te a ngaihtuah an nat phah hle a ni a, hetiang ang thil te hi lo tawk palh ta ula, tun thil thleng te pawh hi Mizo hmeichhia te chunga thleng han ni ngat sela chu a pawi viau dawn a ni. A bik takin hei tun laiah phei chuan mahni lukah pawh khan a ni a, Central India lampang, a South India lampangah te tikhan Mizo hmeichhia a ruang chhar a ni kan tih ang chi te leh a bathroom ah a ruang hmu a ni tih ang chi khatiang a sar thihna kan tih te ruang chhar tur kan tih ang chi te tam tak hi an awm chho ve mek zel a ni a Mizo hmeichhia te a bik takin Central India lampang bik a awm foreign a awm chu sawi lo ta ila khatiang tan khan fimkhur hle rawh u tih kha a kan inchah mawlh mawlh a ni hetianga video channel kal tlanga a fimkhur tura kan infuih bak hi chu sawi viau dan te a awm chuang si lo a chuvangin kan video lo en tu te a bik takin Central India lampanga awm a chhungte emaw thiante emaw nei phei kha chuanin a hrilh ngun hle rawh u. A theih phei chuan a Mizoramah rawn haw sela heng laiah inhlawhna tur te pawh tam tak a awm ve tho a ni tih te pawh kha a kan hrilh hriat tam tho kha pawimawh a ni. Phaia awm te tiang state danga awm kan tih ang chi te pawh a him lo hle mai a, hei tuna mi te pawh hi a nih te takah chuan amah hrim hrim phei hi chu fel em em mai a ni a tiang khan tute nge a thattu. Hetiang anga rawng tak maia khawngaihna leh hmangaihna tel mi lo a, a taksa zawng zawng an han chan sawm vek a, fridge chhungah an han dah duh ngat ringawt pawh hi a rapthlak tawh hle a ni. Tikhan a thattu kha an hriat chhuah loh phei chuan tihian nula fel tak mai. Khanin nunna a chan ringawt kha a nia, chu chu a hlawk lo bawk si a, rilru na duh bawk si a, thin a rim lo thei bawk si lo a ni. A chhungte tan phei kha chuan rilru kha a na duh dawn a ni tih kha chiang reng a, entir nan ah kan Mizo hmeichhia te nichin kan sawi ang khan kan Mizo hmeichhia te tu maw a lo ni palh vaih phei se chu Mizo hmeichhia zawng zawng state danga awm kan tih ang chi te pawh kha Mizoramah a rawn haw vek ro tih kha ah kan sawi tur chiang sa a ni dawn a ni. Chuvangin a fimkhur hle rawh u tih kha kan inchah mawlh mawlh a ni. Chuan hei tura mi hi mi bo a rawn tih rawn viral chiam kha a ni a, ani hi hmuh a la ni lo a, vawiin ni thleng mai hian khawiah nge a awm? A a chin hria a la dam em? A dam tawh lo em tih te pawh kha tumah khan an hre zui lo a ni. Chuan khawi khua nge a nih tih te, tunge a hming tih te a i lo hmuh palh a nih chuan hei a thlalak hi uluk tak khan an en la, i lo hmuh a nih chuan i report na tur phone number te pawh kha ah ka rawn ta lang vek dawn a ni a, a pawi hle a ni. Mahni an sawi ang deuh in a ni a, hmanlai chuan naupang hetiang hei nau naute chum chiap kan tih te ah kum sawm hnuai lam kum sawm pahnih hnuai lam te pawh an bo duh zawk a ni hmanlai chuan amaherawhchu chu tunah chuan thalai hi bo nawlh nawlh hi an tam chho viau mai a, heng te pawh hi a danglam tawh khawp mai kan chhiar zui ang. Mibo tlangval RL Malsawm Dawngkima kum 27. Pu Lalnunmawia, Saizahawla Section Ramhlu North fapa chu September ni 19 sani 24 ni nga nia a chhuak chu vawiin September ni 22 Pathian ni thleng hian a la haw lo a, a chin hria emaw a lo hmu emaw kan awm chuan a hnuaia phone number tarlanah hian hriat tir turin kan inngen a ni. RL-a hian a chhuah dawnah T-shirt uk leh jogger pant dum a ha a, Crocs a bun bawk. Amah hi feet nga leh inches hnih vela sang sa tha lampang a ni. A rawn ti a, hei hi hei a hnuaiah hian ah khami amah hi in lo hmuh rih chuan a va report na tur number biak na tur kha a rawn dah a ni a, hei lo chhinchhiah kulh mai ula a zia lo hle a ni. Hei kan hmuh angin September ni 19 a chhuak kha vawiin thlengin khawnge a awm a rawn haw thei bawk si lo a tih khan a chhungte an mang ang tak zet a ni a tih hian a social media kaltlangin a tanpuina an rawn ngen tawp mai a ni a, hei hi kan lo hmuh a nih chuan a dam emaw a dam tawh loh emaw pawh lo ni ta se la tawng thu chhe lo ah a dam lo emaw ka mi a ruang emaw amah a dam lai ngei kan lo hmu emaw ni khaw hre loin a awm emaw pawh ni se la kan hmu a nih chuan nichina phone number ah kan rawn tar lanah khan i lo va phone dawn nia tih kha ka rawn tar lang duh a chuan hei tunlai chho ah phei chuan ah Mizoram chhungah kha vawiin lampangah te pawh a rawn viral leh a Millennium Centre kawtah te pawh ral tlan a tam a tam mang kheng kha nula leh tlangval kha an khat mup tawh a ni khatiang khawp khan kan inchiah piah tawh si a Aizawl khawpui ah ngat phei chuan fimkhur hi a hun viau tawh a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni chuan tuna kan hmuh hi truck in chil hlum a rawn ti leh kulh mai a hei hi nichin tlaia thil thleng kha a ni a kan chhiar ang ni 22 thla kua vawiin chhun dar khat vel khan Vanlal Vena kum 37 Pualrinsanga Tuithiang veng fapa Aizawl chu truck in a chil hlum. Bengvarna thudawn danin Vanel Vena hi truck hian hun thar venga lei tla hniamah a chil a, a ka chhawn loin a thi. Vanel Vena ruang hi naktukah vui liam a nei ang a rawn ti a nia, hei hi kan hriat angin kha news channel hrang hrangah te pawh khan a rawn dah chur chur kha a ni a, a zia lo hle a ni. Chhiat tawk chhungkua te Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh se kan dilpui tak zet bawk a ni.